tun tu ma chuan alphabet fun an tinga topic a heng problem hi exam sang na zon na kan exam a china te apoimo china chumi chu alphabet and position hriat al samdan kan soi don ani ama saberin kan hriat tur chu ejoti train kan chana ejoti chu enge kan ti chuan multiple of 5 ta chu 5 sem thei ho kha mai tro 5 sem thei ho chu panga som ni tro khati ho kha ta hian panga som panga som ni nga chuan i hi panga na om j hi som na om o hi som panga na om t hi som ni na om y hi ni nga na om tro chuan adut le chuan c philorax damdoi ming te po ang tro chu c philorax kan tinga hi multiple of 3 ani doni pathum sem thei ho chu enge pathum voi khat pathum voi ni paruk pathum voi thum pakwa pathum voi li som pani pathum voi nga som panga pathum voi ruk som pariat pathum voi sari ni khat pathum voi riat ni li tro chu c to 3 f to 6 I to 9 L to 12 O to 15 kan jek to R to 18 U to 21 X to 24 kha awal samdan kan zir dan masa nita seda ama sabera kan chet chu seng khan ejoti nia data chon c philorax ni ejoti chu multiple of 5 ania c philorax chu multiple of 3 ni ti chuna malam pang hi all something abcd chu kan jek mai thia 1 2 3 4 tro chuan khang ho khashmi lo tai len tinge niang e to 5 an ta chiang ta tro lai all sam ta chan ti chu f ani chuan fix di train rong kal thei fix ani chuan 16 an khan rai mai nang tro chu 6 chuan g hi ten kan zia te chukla hi heti lai te hi 7 angani tro g7 ni chuan 7 tro group of 7 ang atang te pakhan ngai toila chuan h hi kan siam pum chuan 8 angani ang tro chuan I po hi tia I thian kan jek thin tro I chu 9 ne ni nang do tro 9 nen tro ni chuan I po 9 j ten kan ria k hi asiam tu chu hemi 1 chukla tro chuan hei akom hi du da de hla kan je chuan tro ni chuan 1 pan hi ang tro 11 chuan l hi heti zong kan en hian v angani tro ti ang chi hi pan ni true anga kan ngai thinang chuan l ani chuan 12 ania chu c philorax atang pon kan hretheya chuan m hi n hi hetia kan koi her chuan ti zong chuan tiang hi tro ni chuan m aron lam chuan 3 alang tel ti kha hret turani chuan n hi hret al samdan kan soi thin chu November 14 chu children's day November 14 hi children's day hei India hei chian turani gk ni hal November 14 hi children's day India bi gani ma se world children's day chu November 20 ni hei world hei India laite hi gk hriat belatan soini se India chu November 14 children's day ni chu ejoti train 15 ania chuan p hi ledling zo inject ta tiang khu tro ni chuan p ron lan chuan 16 q hi china g kan ji ang che khan q hi kan jek thale don chin tro ni chuan 7 tro ni chuan q ron lan chuan 17 r po hi china h kan so yang che khan tian apum chuan 8 ron lang thei tro ni chuan 8 tro chuan s hi heti lai kan siam pum chuan tro s hi lai kan siam pum chuan 9 ang ron lang tro tiang ni chuan s to 19 t 20 ejoti tang 20 ni ti kan ria u hi c philorax atangin 21 ni ti kan ria tro chuan v aron lan hian true aron lang tel thin kan ti kha tro ni chuan v 22 tro chuan w hi m china m kan soi kha ani ling zo hati kan je chuan 13 tro w po hi khatiang ang shape thau kha ni tro ma se omna hlat awangin 23 tro chuan x hi 24 v pakhat hi 2 kan ti thin tro 2 pali omang tro chuan 24 chuan ejotia wa som ni nga 25 tro ni chuan z hi 26 lo ni tro chuan khati ang khan alphabet
amanga problem ron oma all sum dewin an omna mun kha kan se thei don ani chuan tuna hian ama kan je sa hakarap le vek tan position ho kha tuna hian kaming mang hianin en don chin taila an position theu antinge all sum dewin china ama kan so yang khan apply tum chin taila tro ejot t ni chuan ty tro ejot t ni chuan t chu 20 na om chuan c chu all sum takin 3 na om kan se thei z chu 26 tro o ni chuan ejo ni chuan 15 na om tro n ni chuan November 14 Children's Day tro November 14 Children's Day in India chu first Prime Minister of India Jawaharlal Nehru pian cham khani tro u ni chuan 21 kan sai to atro si filoraksa 21 n ni chuan 14 ania m ni chuan ingeron lang tur kan ti kha m ni chuan 3 tro ni chuan hi mn 13 tro a ni chuan 1 w ni chuan 3 thau tro ma se w hi hla jok tro mi khan chu wang chuan 23 I ni chuan ti kan ti kha I hi tiang kan zir thin tro chu 9 ne na sei pe nang thei deuh tro chu 9 a chu 1 khati ang zel khan alphabet series a an position kha awesome te wa hriat thei dang kha awm ta ni kha ki manin kan hun thewa khanin kan hming te po khan lo in apply vela thawme dot le chuan opposite of alphabet kan enanga opposite of alphabet a chuan entinan alphabet a hen an vai ning jang om condition kha alphabet a hian an vai in 26 an om tro 26 an ama opposite of alphabet ni chuan two numbers this of can fupuang addition of two numbers equal to 27 or addition then sum of two numbers equal to 27 an position te kha entinan a hi 1 tro a hi position chu 1 tro ching takin kan sia chuan a opposite a nge om dong kan ti chuan an pahnih bel khoma 27 ni tu chuan tahin 26 om ngai tro chuan a opposite to 26 26 chu alphabet to ber z tro ani chuan a opposite to chu 27 tina sorry a opposite to chu z tina tro chuan b hi position ang jan nge ta hian true tro alphabet true opposite to chu a bel chuaka ni sari ni ngai ani chuan ta hian ni nga om ngai tro ejo t lai kha t kha y kha 25 tro chu wang chuan b hei b nia 25 hi y in ta tro chuan b opposite to chu y niang tro chuan random den pakhat la chin taila k opposite hi nge niang ti taila tro k chu nge kan ti chin kha pakhat ania ten nuda deuh kan je chuan 11 ang tro ani chuan 11 opposite om to chu nge an bel chuak 27 ani ngai tro ani chuan 11 le nge bel taila 27 chuakang 11 le 16 belila 27 chuakang tro ani chuan 16 chu alphabet 16 chu nge ta hian k tro k 11 kha k nia chuan 16 chu e j o tro o kha 15 tro ado che chu p tro p emo p hi ale ling zong kan che chuan tin ania 16 ang kharong kal thei tro 6 ang kha chu tin chuan k opposite to chu p ni tinani chu chen tin kan verify chinang hi ale zong inject taila tro a b c d e f g h I j k l m n o p q r s t u v w x y z a opposite chu nge kan hu z b opposite chu nge kan hu y tro k opposite chu nge kan hu p dikhap tro a opposite chu z ania b opposite y ne k opposite chu p ni tro tikhan kanom hun thewa r opposite nge om don ti te kha kan che thei don ani r chu nge r opposite to chu jong don taila r chu nge 8 siam thei tro ni chuan 18 tro 18 le inge belila 27 chuak 18 19 20 21 22 23 4 5 6 7 18 le 9 belila 27 chuak tro en chuan r an ta tro 9 chu nge I tro en chuan r opposite I om digem r opposite I om tro hi khatiang je khan r opposite a number ho sam de wing kan chok thei bokani heng ho hi a problem ti khan kan tibel je kan tumanga na zon na tangkai tak taka in lo man kha ka be se ni